Mikhual maksak, KTP General Conference Champhai neihah khan kan U Romana hi a kal ve a. An branch atanga palai kal zawng zawng ten puanthuah nen an input bawr luk luk laiin ani chu bag nen chauh a kal nalh mai a. A thian ten tinge puanthui ken ve loh an tih pawhin a chhang lem hlei lo a. Champhai an thleng chho a, counter ah chuan a va in report hmasa ber a, counter ah chuan hei kan khuaah motor a lut ve si lo a, motor kawngpui pan tur ringawt pawhin kilometer 20 dawn ke a kal a ngai a, puan thuah nen chuan kal ngaihna a awm lo a, khawngaihin min hrethiam ula puan thuah ngah deuh hnenah leh pandal atang hnai te ah min thlen tir mai teh u a ti a, counter a lo duty te chuan an khawngaih em em mai a, New Champhai pa hausa te inah chuan an thlen tir mai reng a. A thleng hmasa pawl a ni a, a thlenna chhungkua chu kohhrana a khai pa te an nih avangin an buai em em mai a. Naupang te te tih loh chu mikhual hmuakin an chhuak fai diak a. A hoin naupang te nen chuan an ri leh luh mai a. Aizawl atangin nula pathum an rawn thleng ve leh a. Ani lah pek chuan chhungkaw pa ber ni awm tak chuan a lo welcome a. Mikhual room pahnih lai a la ruak na chungin an thlen in te nupa room ah chuan a dah a. An thlen in te khumpui chu kawkin khum hi a zau tha a, inleng tawk ang chu maw a ti a. Nula ho lah chu lawm em em in an bu nghat nghat mai a. An thlen in neitute an lo haw khawm leh a, nula ho chu zak em em in room dangah an insawn tham tham a. Tlai chuan ei kham a, kan u Roman chu a kham hmasa nalh a, toothbrush zawng zawng chu a ti huh vek a, a hmuh lai ngei chuan a ha nawt phuan suah suah mai a, ama toothbrush chu a bag ah a dah daih a, midang an rawn kham chuan an toothbrush zawng zawng chu ha nawh nana hman hnu ang maiin a lo huh dup mai si a. An mikhual pa mawl hmel deuh a nawhna hman hnu chu hman an duh lo vek a. Tumah lah chuan sawi ta nge ti hek suh. A thenin a thar an lei a, a thenin chumi tlaiah chuan han nawt lo thung a. U Romana chu Aizawl mi hausa ve tawk tak an ni a. Thawmhnaw tha pui pui a keng a, mahse inkhawm chhung zawng chuan a kal lama a thawmhnaw hak ngai hlir chu a ha ngar ngar mai a. Khua vawh pawhin kawr lum a ha duh miah lo a. An thlen in naupang chuan a khawngaih em em mai a, A nu, kan mikhual hian thawmhnaw leina tur a nei ve lo aniang, a ti a. A pa kawrlum chu U Romana hak atan chuan a pe ngei a. U Romana la inlungchhe hmel em emin naupang chu a pawm a, Mama, ka va lawm em vele, kawrlum thar ka neih lohna hi kum sawm chuang a ni tawh sin, a lo ti hluam hluam a, mahse a ha duh lem hlei lo a. Wales ram atanga zai pawl lo kal te kha thla lak pui ve a, Hindi tawng phuah chawpa a be luam mai kha chu an hawi hai teh asin. Hindi an thiam lo tih ka hriat hnu chuan Hebrai tawng leh Chinese tawng phuah chawpa ka han be leh mai chu mawl min tih hmel khawp mai, zu han ti a mawle. Khaw danga an thianpa bial zaipawl conductor hi a bulah a thleng ve a, inrini zanah an zai dawn a, a hangin an zai dawn a, a pitch pipe ah hmarcha thak tawk tak mai hi a lo tat pek a, conductor chuan a sawi alawm. Kan zai zo har ka ti em em mai a, ka hmui chu a sat hian a sa hut hut mai a, ka beng pawh a kiu vawng vawng a, Kan zai zawh meuh chuan ka hmui chu a sa pawh a ni satliah lo, a nat hian a na vawng vawng mai a ni. Kan zai zawh a thutna kan thut hnu chuan zah pawh sawi thei tawh lo chuan ka chhuak nalh a, kan thlen in mittui tla phungin chini ka han bar a, a ti a. A thiante champhai veng laiah an thleng a, rorel palai an ni a, Rorel inkhawm hlanin a lo han leng a, a thiante chu a thlen in lamah chaw an rawn ei tur thu leh chaw pawh chhum kep lo mai turin a hrilh a. Tak tak niah ngaiin a thiante thlen in te chuan chaw an lo chhum kep lo va, a thiante rorel inkhawm an rawn bang a. Ngaihtha takin hospital veng lamah an leng kawi a, tlai deuh tak an haw a. An thlen in te lah chuan hmun dangah chaw an ei dawn nia ngaiin chaw an lo ei san vek tawh a, mikhual dangin chuan rawn ei hlawm avangin chaw lah chuan lo ei zo vek mai bawk si a. An thlen in te lah zak bawk, a thian te lah hrilh hai bawk chuan chhum tha leh ringawt mai a ni. Conference ṭiak zan a ni a, fellowship an bang a, a thiante chu a phone a, Zanin chu ka thlen in lamah riak khawm ila, ar te kang ila, ar pawh ka tum dawn nia, a ti a, a thiante chuan remchang dawn riauin an hria a. An insiam a, an bedding nen an inpu chhuak a, an thlen in te pawh an mang tha vek tawh a. Zotlang lam panin taxi an la a, U Romana thlen in an la hriat loh avangin an phone a. Bethel veng an thlen pawh chuan a la chhang zuah zuah a. New Champhai an thlen chuan phone a switch off ta hmak mai a. A thiante mang ang chuan an han dial ngial thin, switch off a inti bur mai si a. A thlen in pa hming an hre si lo. An tih ngaihna hre lo chu thin chi lo An tih ngaihna hre lo chu thinrim em em in bus ah an riak ta ringawt mai a ni. Dul te daia a thil tawn ti hian a sawi alawm. Chhungkaw sumdawnna thil avangin Champhaiah chuan ka khawmuang rih a, chawhnu herah ka chhuak thei tawk a. Khawzawl ka thlen thlak chuan tlai dar nga ni tawh a, zanriah ei nan a hma ka tih deuh avangin Kawlkulh Hotel-ah chaw ka ei thla a. Zan thim hi ka nel teh chiam lo a, mahni chauh a zan thim hnuai lawng ran chu ka hreh ngang mai a. Ka thiante ka tih thinrim hlawm avangin tumah ka rual a haw duh an awm si lo a, Nuam ti lo deuh chuan Dulte ka thleng thla a, Dulte dai thil thleng vel Facebook ah an post lah ka chhiar ngun nasa mai si a, Dulte khuang hmelhriat chu nei ila ka riak ngei ngei ang. Mahse, hmelhriat loh tein a riah ngawt chu tlawm pa ek senah ka la ve tlat si a. Ka car kawngkhar ka lock vek a, glass ka khar phui vek bawk a. Guitar vocal band zai ring tawk takin ka play a, ka zai thla vak vak a. Ramhuai palian an hmuhna hmun ni awm vela an sawina ah chuan ka awm a nuam lo kher mai a, ka awm a nawm loh nak a laiin ka ngaihbel nge niang a, seat hnung lamah chuan rawn chuang ve an awm nia hriatna ka nei leh nghal a. Chutah le ring lutuk tak mai chuan ka thil play chu a inthlak thut a, aw cheng chhuai mai leh thum hlet hlut hian Pa pakhat pawh kha a rawn ti thut mai chu ka phu nasa lutuk a, ka che vak bawk a, ka ding chiang kher mai. Ka thil play kha comedian search a mi tu ber nge ka hre tawh lo, ka phone ah ka lo thun tel ve hi a lo ni a, mahni chauhin ka nui thla ta uar uar a, a ti. Kan branch KTP member min ti hlim em em thin tu, bial KTP meet leh conference ni khua kan nuihna dur dur tur khawpa min ti hlim thiam hi van khawpuiah a chawl tawh si a. A fiamthu thenkhat huatthla la em em awm mah se a hnu lawka min ti hlim leh em em thei tu, a duh leh min ti thinrim a, a duh leh min nuih tir uar uar thei. U Romana kha chu mi pakhat a tling ve chiang a ni. He thu hi Facebook lama ka chhar a ni a, mi thenkhat tan chuan a hlu hle dawn a ni. A ngaihnawmin a hlimawm bawk a, chutih rualin a ziaktu hi ka hre mai lo a, a hria kan awm chuan comment lamah min lo hriat tir turin ka ngen che a ni. Story kar lakah tawi tein ka rawn zep tel ve lawk a ni. Video min thlir sak a, min ngaihthlak sak leh avangin lawmthu ka sawi bawk e. Rulpui tawn hriat ngaihnawm. Rulpui, rul lian lutuk ang chi hi kan pi leh pu te hun lai atang tawh khan sawi hi a awm ve reng mai. Khaw hming thenkhatah pawh kan hmu bawk a. Rul lian tak tak hi an lo hmu ve thin pawh a ni mahna. Chutianga hmuh leh tawng nian sawi mi hrang hrang te tawn dan chanchin rawn sawi kan tum dawn a ni. Hman kum deuhah khan Hriphaw ramah pa pakhat ram vakin rul lian tak mak deuh mai a hmu a ni awm a. He rul hmuh hi gas bur tiat tur vel lai a lian niin a sawi a. A lu lam chu a mak em em mai a, sakei bak neih ang mai hian a nghawng zawn awm velah hian a hmul chhum mai a ni awm e. Arpa fep ang deuh pawh hi a ni mahna, he rul hmuh hi local news ah te pawh puan a nih kha. Forest lam pawhin man tumin an chhui zui a, A tlengna hnu pawh gas bur tiat dawn hian a hnim tawn te chu a kaw hel hul mai a, thing te pawh a bungin a pil a khawk veng vung mai niin an sawi a ni. Eng emaw chen an chhui hnuah a hnu hi a tawp ringawt mai a ni awm e. Pu Challiana ram vakin Dungtlang leh Sazep khaw inrina lui, Iva lui bulah hetiang deuh hi a hmu tawh bawk a. Rai ruang hmunah thil ri tlut tlut mai a hria a, thlawhna ri ni ten a hre deuh bawk thin a. En tura a va kal chuan rul lianpui mai a va hmu ta a ni. A rawng sen leh hring deuh a inpawlh a ni a, a lu chu sazu lu ang deuh hi a ni a, a lu atanga tawng khat velah chuan sava ang deuh hian thlikthli dir hi a tawn tawnah a nei sung mai bawk a. Chumi atanga hlam khat dawn velah chuan sakawr ang mai hian tuang sei pui sen thur mai hi a taksa vei lamah a uai hnuang niin a sawi. A kalsan daih avangin a pumin a hmu lo a, a enchin pawh hlam eng emaw zat a tlin a ring a ni. Mualvum lam panin a tleng a ni a tiin ka hria a, hmuh thiang lo hmuai inngaiin a tawngtai nasat phah hle a ni. Pu Liankunga khan mnf sipai a miin a thil hriat a hrilh chhawn a sawi thin a, he pa hian a bu pawhin a chhuah tawh a. Chhim tuipuiah sawn pa fa pakhat leh a khaw nawtin rul lianpui an hmuh chungchang hre chiang turin a kal chil a ni awm a. Pa fate chuan chhim tuipuiah len an deng a, tui a lian deuh hlek a ni awm e. Khatia len an deng chho kha. Lui laiah hian thing tuluang lian tak emaw an tih kha a che ta hrut mai a, chuti an en lai chuan le tui lian tawn zawng a chho zawngin a hleuh chho ta buan buan mai a ni awm a, rul lian pui mai a lo ni reng mai a, chumi te pafa chuan an rap rualin a hmuhnawm an ti hle a ni. Chhim tuipui a li pakhat lian tak mai tui tam lai chuan lung an vawm kai hleih theih loh khawp a zau a awm a, chumi chhaka khaw pakhat atang chuan a lang chiang thei viau mai bawk a, sum si lian pui pui rawn inlar te pawh an hmu thin a ni awm e. Tum khat chu chu khuaah chuan khaw nawtin rul lian pui mai chumi li velah chuan an hmu a, an en huai huai mai a ni. Chu rul chu li lian takah chuan a inkham kai zo lek lek a ni an ti. A changin thingkung chen chen hian a ding ur ur mai a, a lu ni sain a rawn em fuh chuan a tle vat vat zel a ni an ti bawk. Hei hi a khaw nawta an hmuh a ni. Thim tuipuiah tho, tuna tuipui ferry thlang lam deuhah sawn changkha chukua sawmnga vel khan Seiha khua a mi Aizawl a awm thin, va bei a, va bei duak hei tih niin ka hria a hming kha. In a sawi thin a awm bawk a, sangha an man tumin hemi lai hi an zawh chho a, an kalna ral lehlam chu lungpui hmun deuh niin chu lungpuiah chuan rul lian deuh mai inbang liam an hmuh thu a sawi a. A lu lam kha lui kam daih lungah a inbang liam tawh chung khan a mei lam sei tak luiah a la inchiah thei a ni. Fit sawmruk chu a tling ngei ngei ang, a ti a ni. Murlen khua mi pakhatin rul lian mak tak mai a kap tawh bawk a, tun hnuah an upa hruai a sawi pawh ngaihthlak tur a awm. He pa hi sachanga ram vak a ni a, chutia sachanga ngawi renga thingkunga a thut lai chuan a sir lamah hian thawm a rawn awm a, thawm siamtu a rawn lang chiah chu mak a ti hle mai. Rul lian tak, a lu arpa ang maia chhuang ang reng deuh nei ngau mai hi a rawn lang hlawl mai a, A nghawng vel awmah hian arpa ang hian fep a nei sung mai bawk a. Rul chuan a rawn hmu lo va, ani chuan hlau tak chungin a en reng mai a. A rawn hmuh chuan a rawn bei mai ang tih a hlauthawng bawk si chuan a kap ta dur mai a ni. A han kah chuan a tal ri ta rum rum mai a. Thingtuai banpuam tia tia te hi a tal bung rem rum mai a ni. Ani chuan en zui ngam lovin a haw san a. A ngaih a tha thei thlawt lo va, Burma lamah te inthawi thla hual ang chi a ni ang chu tih tir tein a han kal a ni awm e, amah hi a la dam nghe nghe a ni. Thangzaliana paite tawngpai deuh hian a sawi ve thin bawk a, an khaw pasal tha pakhat hi Burma lamah a ram vak a, zawng rual thawm hi ngaw dur tak thim khup maiah chuan a hria a, thingkung ho chu chhura rual patling eng emaw zat pawma lian te hi an ni hlawm a, nisa pawh hlut hlei thei lo khawp a bit leh dur tha a ni. Chutia zawng hmuh tuma a veh lai chuan a bul lawk thing lian takah chuan rul lian em em mai hi a lo inkham chho zuah mai a. A lu lamin thingzar lian tak, sang taka mi vawi thum a zial tawh chung khan a mawng lam kha leiah a la inzial hnuk mai a ni, a ti. Chu pa chuan ka en a en lovin rang takin a haw san ta ringawt a, midang bulah pawh sawi lawk ngam lovin an phunzi puithiam hnenah hualhimna a neih tir te te a, a sawi ngam chauh a ni. Helaiah hian a kal ngam tawh lo a, saphai a ni lo maw? ka ti a, ani chuan, Saphai te chu an that ngun lutuk a, a sa, a thau, a siak te pawh an duh em em a, saphai ni se chuan an lawm ngawt zawk ang, a ti a. Hman kumah khan khawthlang lamah khuan sawi a awm tawh bawk a, zawl nuam khaw mite sawi ka hriat a ni. Nupa in thlamah an riak a. Zanah chuan lo lu lam atangin thil ri hruih hruih an hria a. Sakei a nih ringin an pa chu a silai siam chawp nen torch light nen a lo inral ring ve ran mai a. A rawn hnai zel a, an thlam atanga hnai ang reng tak a rawn thlen pawh chuan a chhak lamah ri hruih hruih a awm tel tho bawk si a. Thlam bul leh chhak lamah a rualin a ri hruih hruih zel tihna a nih hmel e. Sakei thawm ang a ti vak lo a ni awm a, thlam kawngkhar keuin light in a va chhun ta a. An thlam atanga hla lo te ah chuan rul lian em em mai a va chhun fuh ta a ni. A ri hruih hruih kha a tleng ri a lo ni a, a tihrawl ni awm tak hi pawng zut zut hian a kal ruak ruak mai a ni a ti a. A lu ka hmu lo nang a, a taksa atang chuan bawng lian tak pawh a dawlh awlsam khawp ang, a ti a. Riak ngam lovin an haw ringawt a ni. A thlang lama sertawk kung leh serthlum kung pathum ngawt chu a nek thla a ni ang. Rek ngawt khawpin a pil a tai khawk hlawk a ni awm e. Van ngaia tuna Republic Venglai awm hian Burma an awm laia an khaw bul Kawl ho khaw pakhata rul lian lo kal thin an tih a sawi bawk a, hei hi chu an dawi thiam in a koh thin a ni. Fit sawmruk aiin a sei daih ang a ti, sumli vel a ni a ti bawk a. Hei hi amah pawhin a hmu tawh a, rul tak tak, kha pahin a zawl ramhuai khan a rawn hmang nge ni ang a, amah kha rul angin a rawn lang zawk ni ang tih ka hrethiam lo, a ti a. A rawng chu sakhi rawng ang lampang hi a ni a, a awr leh bekah hian a hring dal hian thil uai a awm a, hei hi zanah eng thei a ni a ti a. Zana ral khata a awm pawh dumde eng ang hian a eng wu wu zel a ni a ti a, he rul hi an dam loh pawhin an inthawina ber a ni. Vietnam-ah khuan hetiang rul lian hi sawi an nei ve. Anni chuan bawng ral, bull eaters, an ti mai a, feet sawmriat aia sei te an ni thei niin an sawi. Vietnam uar lai khan American military photographer pakhatin helicopter atangin mission a neihna lamah a thla a lak fuh a awm a ni awm a. Hei hi mahse rawl fiam a pek luhin a rawn chhuak ve ta miah lo a, thup bo a ni. Smithsonian hian an nei niin an sawi. He pa hian Vietnamese ho a zawt kual a, anni hian hetiang rul lian hi an pi leh pute atanga an lo hriat daih tawh thu an sawi a, a chhah lam pawh fit li vel te an ni thinin an sawi a ni. South America ah khuan anaconda ang deuh, heng green anaconda aia lian daih, dum deuh ren run, Domidera an tih chi a awm bawkin an sawi a, Amazon vela hnam mawl ho chuan an hre em em a ni. Chuan Guatemala ah khuan hetiang rul lian tho, El Diablo an tih a awm bawk niin an sawi a, hei hi tum khat American Black Ops team te pawhin an hmu tawh a ni, bawng a ei lai an hmu nghe nghe in an sawi. Hengte hi rul tak tak thil nung pakhat, Pathianin a duh taka a siam nge ni anga ramhuaite nena inkungkaihna nei nge ni anga anmahni ramhuaite rul anga rawn inlan zawk ni ang le? Kan thing ki a rum. Awle kan thil tawn mak tak mai chanchin hi kan lo la sawi ngai miah lo va, mahse a mak em mai a, thiante hriat ve atan kan sawi ve teh ang. Hman deuh tawh Sangha Chakua Sawmkua pasarihah khan tuna kan biak in luah lai UPC Venglai biak in tur thing zaiin kan hnatlang nasa mai thin a. Tichuan, nikhat chu thing zai tur thing kit leh turin Upa Tai Thuama nen chuan ni 13 thla khat Sangha Chakua Sawmkua pasarih thawh tan niin kan feh chhuak leh ta a. Sakei sehluiah chuan kan thing kih tur hual sa enin kan kal ta a. Mahse, kan thing hual sa chu a lo kawrawng tlat mai a, a kih tlak loh avangin a dang kan zawng a, a thlang lawkah chuan ngiau kung mar tha zet mai, lian tha tak, barrel tiat lai mai tur hi a lo ding zuah mai a. E khai, hetah lo kal rawh, heta hi ngiau kung tha deuh mai ka hmu e, lo kal rawh, ka ti a. Ka thianpa pawh a lo kal thuai a, tichuan kan chek tan ta a. Vawi li vawi nga kan chek a, har kan thut tan tihah chuan le vawi li vawi nga kan chek a, har kan thut tan tihah chuan le an rawn rum tan ta a, an rum ta hum hum mai a, an rum dan chu tunlaiah chuan in tin deuh thawhah TV kan nei a, ramsa film kan en thin a, heng a sakei insual an rum a, an sahauh inrum khum ang mai hi a ni. An rum a, a changin mihring chiau ni awm tak hian an ti bawk thin. Tichuan kan chek zel a, an rum ring tual tual a. Ka thianpa chuan, Eng nge maw ni le? a ti a. Ka rilru chuan ramhuai ho an ni ang tih ka ring mai a, ka hlauh loh em avangin a irh keh tur mai mai emaw, eng emaw mai mai a nih chu ka tihsan mai a, kan hlau der si lo a. Tichuan a ler bukah chuan khuai rau ang mai hian an han ri ta mum mum mai a. Rei lo teah chuan kan kihna kuah tak mai chuan an rawn rum leh ta hum hum mai a. Ring zet zet hian an rum a, a ler bukah chuan an chho leh a, an rawn chhuk leh thin a. Vawi li vawi nga an chhuk chho a, keini lahin engah mah kan ngai duh si lo va. Mahse, kan thingkih a lian hle mai si a, keini lahin tha thlah lovin kan chek thuk tual tual ve bawk a. Tichuan vansang lamah an chho leh ta a, Vansang boruakah chuan thlawhna thlawk ri rum rum ang mai hian tin sawm hmun ang vela zauah hian an thlawk kual a, an ri hum hum mai a. Mahse vansang lamah pawh rei awm thei hek lo le. An lo chhuk leh a, a ler bukah bawk chuan an ri leh ta vut vut mai a. Tichuan kan chehna kuah tak mai chuan an rawn rum leh ta hum hum mai a. Keini lah chuan a thing a len em avangin kan kit tlu thei mai bik si lo a. Rei tawk an rum hnuah chuan Vansangah chuan an chho leh a, a chang chuan khawpui ri dur dur ang mai te hian a hriat a, kan chawl a, Vansang ri rum rum mai te chu kan thlir a. Vansang lamah te chuan thlawhna thlawk ang maia an thlawk ri rum rum mai te chuan ramhuai ho thil tih theih ve zia leh an chet vel dan te chu mak kan ti em em mai a. Tichuan kan thingkih lerah bawk chuan an rawn ri thla leh ta a. Kan thingkihnaah chuan an rawn rum thla leh thin a, vansang lamah pawh vawi li vawi nga vel lai an chhuk a, an chhoh hnuah chuan kan thingkih chu a tlu dawn ta a, a auh tuar tuar mai a, a tlu ta ruai ruai mai a, keinin kan haw haw khum zui ta chiam a, tichuan an thlawk bo zo ta a ni. E khai, kan thingkih chu hauhtu nei a lo nih hi mawle, an ti a. Mahse, kan Pathian Isua Krista fate kan nih avang leh Isua hming kan put avangin kan ngam a, kan hneh a, kan hlau lo a ni. Thingkittute hi kan la dam ve ve a, Upatai Thuama kum 70 mi niin tunah Hnahlan Mual vengah a khawsa mek a, kei a chhuahtu Upa Thanhuai hi kum 65 niin Hnahlan Ramthar vengah ka khawsa mek a ni. Ramhuaiin a sawi sa em ni ang? Mihring tam zawk te hi chuan thil mak zawng leh hriat a, hmuh tum reng reng hian kan hun kan hmang ral emaw tih tur hi kan ni a. Thianho inkawmkhawmna reng rengah pawh pakhatin ramhuai a tih tawh chuan mitmeng bial kawkin tawm chawi chawi leh hlau ru tak chungin kan beng kan chhi thu thin a. Thil dangin hmun a chang tawh ngai lo. Tuna kan sawi tur pawh hi chuti ang deuh tho chu a ni. Amah ka dil ang ngeiin a hming pawh thup lem loin ka ziak mai ang e. Tin he thu pawh hi ama min hrilh ngei a ni. Pu Hrangvela khawbel khua niin amah hi Mizo pa ah chuan pa hleitling pawl tak a ni a. Ramva chal tak niin sa pawh za chuang lai a lo kap ve tawh nghe nghe. Amah hi pa chak ve tawk tak a ni tih chu savawm nen an inbeih dan a sawi atang hian a hriat mai awm e. A silai a tlawlh avanga savawmin a lo bei chu chem phawrh hman tawh hek lo. A silai chuan savawm chu a hawlh bet ran mai a ni awm a. A khai, heti lam chu duh tawk phawt ang, ka tui lutuk dawn. Le, tuna ka sawi tur hi nikum 2013 December thla mai a thil thleng kha a ni. Ama sawi angin kan sawi mai ange. Vawi tam ram pilril tak takah vakin ka lo riak ve fo tawh a, ramhuai thawm hi chu hre fo thin mah ila hmuh tak chu ka la hmu lem lo. Nikum December thla khan kan khaw piah deuh Dampui ngaw kan tih mai thin. Vawi duai lo ka lo ram vahna thin leh ka ram hriat chian em em ah chuan zan hniam maw lek riak turin ka chhuak a. Dampui lui chu zawhin thil thek leh hrui zik chu chawhmeh atan ka kheh a, chutia kawr ka zawh lai chuan thawm dangdai deuh mai ka hre ta. Zawng a nih ringin chu thawm a changa mihring tawng ang tak mai chu ka inring ranin ka lo nghak ran mai a. Mahse inchhung dung velah chuan thawm chu a reh hmak mai a. Ngaihthat lohna em em pawh nei lovin kal zai ka rel leh mai a. Chutia kawrte ka zawh chho chu sanghal hnu thar lam tak tak chu a lo pherh veng vung mai a. Ka phur rilru khawp mai a, riah kher pawh a ngaih dawn loh hi ka ti rilru neuh neuh a, thawm dim tak leh kah mai inring ranin ka chho zel a. Ral hla deuh a sanghal innawr ngek ri pawh ka hre zauh zauh a, ka kal zel a, ka chhak lawk a thawm ka hriat chuan min ti phur rilru hle mai. A nguk ri atang pawh chuan sumruk ai chuan a te lo hrim hrim tih chu ka hre mai. Sana ka en a, dar thum lo ri tawh a, chuti chuan zawi muang a kalin ka pan hnai hret hret a. Kawrte atanga pen hlek a ngaih dawn avang chuan ka rawksai chuan min tibuai thei dawn a ka hriat avangin kawr a dah rih mai chu tha in ka hria a. Chutia ka silai ka tun hnua ka rawksai ka nghat chiah chu ka mit sulh a nikhaw hre lovin ka awm nghal. Ka harh leh chuan khua pawh a lo thim vek tawh. Ka taksa chu a na em em a, ka sil thum mai a, ka lu hi a haiin a na em em mai bawk a. Thei leh thei lovin ka torch light chu ka la chhuak a, sana kan en chuan dar ruk a lo pel tawh a, dina kal mai ka tum a, ka thei aw zawng lo mai. Chutah ka chhak lawkah chuan zawl a awm tih ka hriat avangin chulai hmuna zan han tum tawi ngawt ai chuan tiin zawi muangin ka tawlh chho a, engtin tin emaw ka thleng ve mai a. Ka thei ang angin thingtang ka fawm khawm a, mei ka chhem a, ka piah deuh chu a lo ri leh sat sat thin a. Ka han chhun kual a, mahse engmah phei chu ka hmu lem lo. A hnu deuhah chuan a lo ri leh a, kah mai inringin ka han chhun leh a, sakuh he lo ni a. Hawn thei rual ka nih loh avangin ka kap duh lem lo va, rei lo te ka mut hnu chuan in lam pan zai ka rel ve ta a. Han thawh mai ka tum a, ka thei aw zawng lo mai. Ka lu chu na em em a, ka ding thei lo. Ka tawngtai a, kal leh ka tum a, zawi muangin ka kal ve thei a. Varṭian a chhuak mah ni la, chutiang teh teuh chuan ka la sawt mawh hle mai a. Ni danga darkar khat lek ka kal thinnaah chuan chhun dar hniah khua ka lut thei hram a. In ka thlena ka hliam an han en chuan mihring sawisak ngei ka nih an ring a. Ka hmui hi a kak a, ka mit chu hnek duk chur ang mai hian a vung duk chur mai a. Ka beng atangin thi a chhuak bawk a, ka chhip hi chhut hrep ang mai hian a duk tluk mai a. Ka nghawng leh ka tukhum hi a na em em mai a. A hnu ni hnihna velah ka faten an han enfiah leh chuan eng emaw chen ka lum tih hriat tak hian chulai velah chuan thisen a lo bu nuaih nuaih mai a. Mahse ka harh lai kha chuan ka awmna ngaiah ka awm reng si. Chu mai bakah lum turin khatiang kawr te zalah khan kan ti lui a nih ngawt loh chuan lum ngaihna awm lo hrim hrim a. Mihring hnu hma leh min lo chan rukna tur hmun remchang a awm lo bawk. A mak tih bak sawi tur ka hre lo a ni e. Ramhuai nula ziaktu Masanga FWS Kohhran hruaitu pa fel takina a tleirawl lai kum 17 vel a nih laia a thil tawn min hrilh hi a mak danglam em a kan chhawp chhuak leh ang e. He thil a tawn hun hi kum 1986 July thla a ni a, Junior Department zirtirtu a nih lai a ni. A pa hming hi ka hre ta mai lo va, a fapa ka tih hi he thu min hrilhtu hi a ni tih in lo hrethiam mai dawn nia. Serlui bulah a pain lo a nei thin a, inrinni tlai lo atanga a haw chuan Serluia sangha tam zet mai buara khat lai tur lo fuan chu a hmu a. A tuk chawlh ni ni mah se sangha chu man a chak ta tlat mai a. A fapa hnenah a sawi chuan a fapa chuan, Pathian ni a ni si a, a bakah Sunday school lamah ka tul si a, kal lo mai ang tiin a hnial a. Nimahsela a pa chuan kal ngei chu a duh tlat si avangin Gelatin bawm chu vawi 14 vawmah siamin phur lo tak chuan a pa nen chuan zing ni chhuah hmain an inzui chhuak ta a. Kalkawng lah chu a hnimin palkuak chawp ngai a ni a, dai a tam em em mai bawk a. Khua atanga Serlui thlen hma kawng chanve vel bel lei kawn an tih an thlen chuan an piah rala anmahni tawk zawnga hmeichhe pakhat lo kal hi an hmu a. An awmna a la inhlat em avang chuan en zui lem lo chuan an kal zel a. Inchhung dung chen awr chauh an la kal hman ang tihah chuan ral hla taka an hmeichhe hmuh chu an hmaah chuan a lo ding reng tawh mai a. Hmeichhe sang lam sam kir hang ngaihno phei an tih ang chi hi a ni a. Leather jacket dum hain puan chei a bih a. A puan bih hi a fual em avangin pheikhawk a bun leh bun loh pawh hriat theih lohin a khuh thla vek a. Ramhnuai kawng hnim tak leh dai tamna hmuna kal ni si a huh miah bawk si lo va. A pa chuan, Tun ang zing hma takah hmeichhia leh nghal ramhnuai a ni si a, khawiah ngei kal dawn? tiin a zawt a. Chu hmeichhia chuan nuih ar ar pahin Kolasib a kal a tum thu a sawi a. A fapa chuan a pa beng bulah chuan, Mihring a ni thei lo, ramhuai a nih hi, a ti a. A pa pawh chuan, A nih dawn hi, tiin a kalsan leh ta mai a. A fapa an kal ve tur chu a hmaah a ding ta tlat mai a. Ngun em em mai hian hmun leh hmunah a en ta reng mai a. Ri tawk fe ngawi renga chu nuin a thlir hnu chuan, Kha, bawm in va keng hnem ve, a rawn ti ta mai a. A rawk saia bawm ah a hre thei ta mai chu mak a ti khawp mai a, a pa auh a tum lahin kawngkawiah a lo kal liam daih tawh mai si a. Mahni chauh a kal ka peih tawh lo, sangha pawh ka rawn en vek tawh, kal lui mah la kg chanve bakin man chuang lovang, min zui haw leh mai rawh, tiin a thlem a. A hlauh em avang chuan, Lalpa, min tanpui la, huaisanna min pe rawh, tiin a tawngtai a. Chu hmeichhia chu tlan pelin a pa chu um thla leh ta a. Lui an thlenga sangha an han bawm chu eng an ang thei ta reng reng lo mai a. Nilenga an bawm hnu pawhin case chanve vel bak chu an man thei ta miah lo mai a ni. He thil an tawn atanga chawlhkar hnih hnuah chuan he hmeichhia tho hi an khaw thenawmah a inlar leh a. An khaw thenawmah chuan pa upa lam tawh auto rickshaw khalhin khaw thim hma deuhin khaw luh dawn kawng thlang kham hling zinga hmeichhe pakhat leather jacket dum ha puan fen chhing feng sam kir lo tang reng mai chu a hmu a. Amah mai chuan a lak chhuah theih loh avangin khaw chhunga tlangval ho chu a pawn a. Tlangval panga lai mai chu chu hmeichhe la chhuak tur chuan an kal a. Chu hmeichhe tanna lai kham an thlen chuan hling zingah chuan a lo la tang reng mai a. Hmelchhe lo, ngaihno pei tak mai, puan fen chhing feng bawk si chu chhanchhuah pawh an phur tlang khawp mai. Harsa lutuk lovin chu hmeichhe tang chu an la chhuak thei ta mai a. Hling zing atang e ti lo chuan a taksa hling chhunna emaw pem dang engmah a nei lo va, a la chhuaktute pawh hian mak chu an ti viau nain ngaihthat lohna erawh an nei lem lo va. Chutia him dam piala an lak chhuah hnuah chuan ka bag khi laiah hian ka theihnghilh a, min lo lakpui leh teh u tiin an chhak tlang lam chu a kawk a. Tlangval rual an ni bawk a, chutiang ang hun thim dawn hnaih tawh a nula leh nghalin ramhnuai lama kalpuia a sawm chu an phur hlawm khawp mai. Nula bag theihnghilhna hmun an han thleng chu puk zau tha deuh mai hi a lo awm a. Mipa rual an ni bawk a, hmeichhe bag lam pawh chu ngaihtuah tawh lovin chu pukah chuan a mal te tein an fight ta theuh mai a. Hmeichhe awm nem hmel tak a lang si chu a tu amah chuan an hneh ta reng reng lo mai a. An zinga naupang ber leh fight hnuhnung bertu chuan an ngaihtuah chiang a, a thiante bulah chuan he hmeichhia hian pangtilum a nei lo reng reng a ti ta mai a. A thiante pawh chuan an han ngaihtuah chiang a, pangtilum a nei lo tih chu an hre chhuak ve ta a. Baklengin chu hmeichhia chuan tlanchhiat san ta ringawt mai a ni. Hemi hnuah hian Painer Camp-ah a inlar ve leh ta thung a, hetah hi chuan a rapawm zawngin a che ta thung a. Vai ho chu a insiam chhiat khum a, a bawp te thlawnin a pu a. Vai ho hlau chuan an kem chu an rohsan ta ringawt mai a ni. Zan khat chu chhungkaw pakhat hi chhungkaw pawimawhah Aizawl atangin Kolasib pan turin Bolero in an chhuak a. Kawnga an tlan lai chuan an hma zawn la hla deuh hlekah chuan hmeichhe pakhat sang lam deuh sam thur bu mai hi ban pahnih lo pharin kawng laiah chuan a lo ding reng mai a. A bul hnai an va thleng a, driver in a motor a ti ding a, an han en chiang chu kawng atanga fik khat awm vel a sang boruak ah chuan a lo awm reng chu niin hmeichhe ho chu an rak ta teng tung mai a, driver lah chu mawlh tawh awm ang mai hian che chang lovin a lo thlir veng veng mai thung a. Tlan ta che, ramhuai a nih saw, an ti a, an au tak nuai nuai ah chuan rawn harh ta thut ang mai hian a motor chu hmanhmawhin a ti nung a, an su tlang ta pawp mai a, an su tlang lai hian an motor chhung chu a rawn uih huk e, an ti a. Kan nau pakhat hi a thianpa nen scooter in zanah Aizawl atangin Kolasib ah an haw thla a, zan reh a ramhnuaia an tlan lai chuan an hma lawk kawng sirah chuan hmeichhe tleirawl te lo ding hi an hmu a, an tlan chak avangin a zawnah ding lovin a piah deuh hlekah chuan an ding a. An va hawi phei chu a lo awm tawh reng reng lo mai a, ngaihtha lo tak leh hlau tak chung chuan hmanhmawh takin an tlan leh ta a ni. Tukhat chu pa pakhat hi Aizawl atanga Seling thlen hma deuh kawng kual deuh bulah khian ram kal turin Varṭianah a chhuk thla a. Hetih lai hian kawng chhuk thla hi kawng mumal vak pawh ni lo, kawng tum ang deuh mai mai, mi pahnih pawh intawk se inlehpelh harsa tur khawpa kawng te a ni a. A chhuk thla zel chu lui kawr thlen thlak hma deuh hian mi pakhat a lam pana lo chho hi a hmu a. Tun ang zing kar lutukah amah tawk zawnga mi lo kal chu mak a tiin ngaihthat lohna eng emaw tak hi a nei a. Inkal hnaih zelin a intawk ta a, a hriat ngai mi a lo ni reng reng lo mai a. Chu a tawhpa chuan chibai tumin a kut a rawn phar chhuak a, an han inchibai chu le, a kut chu a dup vek e a ti. Hlau thla barin lui lam pan chuan a tlan thla ta ringawt mai a ni. Kan in piah lawkah hian putar pakhat fel deuh mai leh kohhran mi kan inah pawh rawn chuang kai ve reng thin pu ang tak taka kan en hi a awm a. Zan khat chu a tute damdawi in a awm hi kan turin a kal a. Damdawi in awmna hi khawchhung mah ni se khaw hmawr lamah a ni a. In din lohna hmun reh tak mai thui deuh tak kal tlang ngai hi a awm a. Thla en zan a ni a, chutia a damdawi in kal chu zan laiah a haw a. Kawng reh laiah chuan a kal zelin kawng kual lai kawr ruam zau tak bula thlen hma deuh chuan a chhak lawk kawr ruam bula tui pump in pump ri chu a hria a. Mak tihna pawh nei chuang lovin tui an va chawi zan ve mawle a ti rilru mai a. Kal chho zelin chuti lai kawr ruam a han thleng cho chu a titu hmuh theih si loh chuan amah in tui chu a lo in pump a. Hmun leh hmunah chuan a thlir a, amah in a in pump ri reng mai a. Awm rengna chi nia a hriat loh avangin a kalsan leh ta a, thui pawh a kal hmain amahin a tawp ve ta a ni. Ka hlau lem lo a, mahse thil mak tak chu niin ka hria, a ti a. Thil mak lam. Sangha chakua sawmkua pahnih chho velah khan Republic Venglai biakin chhakah sawn an ar ho kha zanah hian an ai vak vak thin a. An zu en thuai pawhin engmah an hmu ngai lo va, ar ho pawh chu hlauh nei ni awm takin an fuknaah an lo ding a, an lo phawk hre hru hlawm tih mai loh chu engmah danglam vak pawh an hmu ngai lo. Tichuan ar ai chu zan khat te a reh a, an ai leh chiam thin a. An ai zing ta tulh tulh mai bawk a. A hnu eng emaw chenah chuan ar an ai leh ring thuai tliah a lo awm ta thin tlat mai. Ramsa sehna hnu hma a awm bawk si lo va, thawm dang engmah la awm bawk si lo. An buai ta viau mai a. A chan te pawh an chang ta a, khawtlang pawhin an hriatpui tawh a ni. Engmah an chang chhuak mai thei chuang lo. An chan pawhin ar a khawih tho zel a. An chan reng laiin ar pachhiar kuan te pawh a ring lo tliak ringawt mai a ni. Hei hi a chhan tuman an hre thei ta lo a ni ber. Tum khat chu sarivai thun ang chi hi an that ngei mai a. Mahse ar ai leh thi leh thin kha a reh phah chuang lo a ni. Thlahrang han tih tur chi engmah a awm chuang bawk si lo va. Hun a kal deuh a, a khat tual tual a, a reh ta mai a ni. Ar a suat fe hman thung a ni. A chhan tak han sawi tur tuman an hre lo. Kan pu Lalhmangaia late hi vawikhat chu a ram vak a, hei hi sangkhat zakua sawmriat paruk kum vel a ni a. Sakhi rah tlan chang a ni nghe nghe a, chutia sakhi a chan lai chuan sakhi pachal mam nalh deuh mai hi a chang chhuak ta hlawl mai a. Lawm taka kah a tum a han tin chiah khan kha sakhi luah khan an kawmthlangpa lu a hmu tlat zel a. Tin lova a en chian chuan sakhi pangngai dik tak hian i lawi bawk si. Silaia a han tin leh thin pawhin an kawmthlangpa hmel bawk a hmu zel mai a, mak a ti khawp mai. Ramvak mi an ni a, thawm eng eng emaw chu an hre thin. Mahse, ka hmu han tih tur ang chi a la nei ngai lo va, hlauh pawh a hlau lem lo. Mahse, mak a ti khawp mai a, kah luih chi niin a hre lo va, a kap duh ta lo va. Saka a rin tawh chuan loh avangin a haw nghal ta nghe nghe a ni. Haw kawngah pawh engmah tawk ta chuang lo va. Tichuan khua in hmasa ber a lan theih tanna lai vel a thlen chuan an kawmthlang pa bawk chu ram lam pana a kal a tawk a. An intawh hmain kawng chhakah a peng chho ta daih thung a. Tichuan a penna lai atang chuan a han ko a. Chhangtu an awm lo. Tichuan zial zuk pahin a lo nghak a. Rei ngial a nghah hnu pawha a lo let tak si loh ah chuan zan riak a ram vah a tum a nih ringin a hawsan ta a. In a thlen chuan an kawmthlang pa chu a lo thi reng mai a ni. Zing lamah a khua sik seng seng a, a zual thut a, a lo thi ringawt mai a ni. Hetiang sawi hi ka awi ngai lem lo va, ka mit ngeiin ka hmu tlat si a ni, a ti a ni. Ka pa te tleirawl lai hian Sentlangah an zin a. A pute a pu zawn te inah an thleng a, zanah hian ar hi an ai leh vak vak mai thin a, an zu en lahin engmah an hmu ngai bawk si lo. Dar riat vel atangin an ai tan a, a hnu mut hun tawh velah chuan an in bang a rawn zut chho ta thin a, ar an ai dual dual a, chumi zawhah chuan in bang kha a rawn zut ta thin a ni. A tira ar a ai khan vawi hnih an zu en a, a pu khan en a ngai lo ti tlat a, bang a rawn zut pawh chu bak a nih chu a tihsak mai a. Tichuan zankhuain a kha tawkin a ti buai a, tlem a zawng chu muin khua a var ve ta mai bawk a, arthi pawh a awm chuang lem lo bawk a. Tichuan zingah an thenawm pa a rawn leng a, ka nui nizanah Pu Ringa te ka ti buai a, an ar te khawih sakin an bang te ka zut a, a tih thu a rawn sawi a ni. Hei hi a pu kha chuan a lo ring sa tawh a lo ni a, a hma pawhin midang ar leh in a lo khawih tawh thin a ni. Pitar hi a dam lo chuang lo va, zanah pawh mut pangaiin a muhil tho ang chuan a awm a ni. Pi Chalvungi late khan an tleirawl laia mi a sawi pakhat chu nu pakhat a dam lo va, a khua sik nasa khawp mai a, thenawm ten an menpui nghe nghe a, tichuan dam lo chu a tawngvai reng mai a, tute emaw hi a be thin a. A tawngvaih dan atang chuan ina awm ni lovin hmun dang daih a awm ang hian a ni. Tichuan chutia an menpui zing khawvar dawn hnaih lamah hian an inbul lam khuangkung atang hian inchung rawn deng dawt ri hi an hria a, hmeichhe ho phei chu an ṭe tuar nghe nghe a. An in hi di in vek a la ni. Lam khuang rah lai a ni lo va, an torchlight neih ang anga an han en pawhin engmah an hmu bawk si lo va. Tichuan mak deuh chu hetia a rawn rik dut hnu lawk atang hian an dam lo chu a zia telh telh a, khua var chuan a thu peih tawh a ni. Tichuan chu nu chuan nizanah khan thli ah te kan chang a, Zari, an khaw thenawma a thiannu boral tawh te nen lo ah kan thlawk phei a, thenkhat chuan buh te pawh an thuai chhum sak a, ti lo tura ka tih pawhin an ti lui tlat a, a lo neitu hminga sawi hi ka hre tawh lo. Tichuan kei chu in thlengin min rawn thlah a, inchung atang hian min rawn duhpui a ni, a ti a. He mi a lo neitu a sawi te buh hi a lo inthuai chhum teuh tak tak a ni. Hei hi chhim luang an awm lai. Pu Lalrawna khan an tawn min hrilh thin pakhat kan sawi leh ang e. An tlangval lai a ni a, sangkhat chakua 40 vel a nih ka ring. Mauzam rama an awm lai a ni. Tumkhat chu nula an rim a, tlangval pawh an awm ve nual nghe nghe a. An lenna hi an veng mawng lam deuh a ni awm e. Chutia hlim taka inkawm lai chuan thawk leh khatah an chhak lama in chu thuai chhum ang mai hian a ri thawt mai a, nu ber pawh a ṭe tuar a. Pawn pawh an thlen hma hmain an lenna pawh chu inṭing tla chuai khawp leh liang ri thawt khawpin inchung chu a rawn ri ve leh rawp mai bawk a. Tichuan an in tawp ber a ri leh thuai mai bawk a. Pawnah an tlan chhuak a, torchlight an keng fur a. A rikna lam chu an han chhun chuan in tawp ber thlanga khiangkung lian pui pui ding ho chu a lo che luai luai mai a ni. Tlangval rual an ni bawk a, um zuiin an han chhun ngial pawhin engmah phei chu an hmu lem lo va. A chhak lam a rikna ho in pawh chu a lo chhe bik chuang lo va. Tichuan an khua upa ho chuan inthum kar a rawn che a nih an ti mai a, mak an tih thu leh hmeichhe ho phei chuan rei tak an hlauh thu te, naupang pawnto pawh rei tak an awm ngam loh thu te a sawi a ni. Pakhat leh chu Pu Kamloa veng hlui a awm thinin Zawnglinga an awm laiin tleirawl te an nih lai hian thawk khat lai chu zan laiah khaw chhungah tlumpui rawn kui vak a ching a. Hetia khaw chhung tak taka a rawn kui hian an khua nih loh leh khaw thenawm hnaiah mithi an awm ngei ngei thu a sawi tawh a. Damlo lawk an awm loh pawhin sar thiin an thi tho zel a ni. Hei vang hian an rap em em mai thin a, tichuan an khaw pasal thain a chang ta tlauh tlauh mai a. Kar hnih chuang an tlan hnuah khaw chhungah a rawn kui lai tak a kap hlum ta a ni. Hemi tum pawh hian an khaw thenawm ram vak silai a inkap an lo awm leh tak tak tho mai. Mahse, he tlumpuia kah hnu hi chuan tlumpui kui an hriat pawhin chhiatna nen a inzawm tawh ngai lem lo niin a sawi. Chu bakah he tlumpui ang hian khaw chhung tak taka rawn kui an awm tawh ngai lo niin a sawi bawk. Amah hi tlumpui pangngai tho a ni a, mahse a lianin a sen deuh thung bik a, ka hmuh tawhah a lian ber kan ti theuh mai a ti a ni. Pu Thangliana khan tawn mak deuh a nei bawk. Amah hi Saizawh khawchhuak a niin ka hria. Upper Republic ah khan sawmriat lai khan mistiri a ni thin a. Hei hi Tripura Zampui thlang lam rama a tawn a ni. Tawitawrawh tlan sak hi a chang a. Tichuan hun eng emaw chen a chan hnu chuan tawi lamah chuan sa thawm ni awm tak leh thil ei thawm ni awm tak hi a hre ta a. A silai leh torch light hmeh belin a han chhun chiah chu sakhi ang deuh si, a hmel mihring ang lek lek bawk si hi a zu chhun fuh ta hlawl mai a, a kap lui ta tho nghe nghe. Tichuan a tlu tawp a, mahse reilo te a rawn tho leh a, a ke pahnihin mihring ang hian a ding ta mai a, Tawita kung a channa lam chu rawn panin a rawn en chho a, sakhi hmel a ang tawh lo reng reng a ni awm e. Chutia rawn en chhoh pah chuan a awmna thingkung chu a han sawi tak tak mai a, amah pawh sawi tla thelh nghe nghe a ni. Mahse engmah ti zui lovin a kalsan a, pikah a lut ta a. A kah hnu phei chuan a hmel a rap awm hle in a sawi. Nuam a ti lo hle a, a chhuk sawk sawk a in lam panin a kal ta nghal a. A kal chhung zawng chuan a sir atangin a rawn vawm loh leh thawm mak tak takin a zui kawng tluan a ni. Thlam pakhat a han thleng a, tah chuan mian lo awm hlauh a, a riak ve ta ringawt mai a ni. Heta an riahnaah pawh hian an thlam hi vawi thum a rawn sawi a, thlam hnuaiah te, chhak lam leh vauah te thawm mak deuh deuh a awm zan khua a ni awm e. Heti lai a channa thlangah hian sih a awm nghe nghe a, he sih huai te hian tuikuk pa pakhat an sawi sa nek tawh nghe nghe a ni awm e. He an sawi sak chungchang pawh hi a mak khawp mai thil awm dan. Duh tawk phawt ang, a thui duh em mai. Tual sum su leh zun him dawt te pawh hi a awm tak tak a ni. Heng hi ka phuah chawp ni loin mihring leh khua pawh hi a tak tak vek an ni a, an sawi ngei a ni. A bikin mak ka tih thin chu thla chhuak a, mi ar leh mahni ar ngei khawih ching te, thiante mu lai tih buai chiang te hian an thla khak an control thei lo thin nge ni ang a, Astral world ah hian an zia a dang vek zel zawk ni ang.